Kawnpui dai hrang part 3 tuna Kawnpui dai hrang chanchin karon seile tur hi Lehkhabua chhuah to tho ania lo chiar to po inom mai theye hetia sei chon le hi har san na om lo tur akangai ni bus driver kania chung ko har san na wangin kum som pariat katlin ma tang to in ka u ka kazin bus driver tho hi ka zui ve thina kalo puitlin nu de pon nadang thok talo chuan bus ken kol chho ve ta zelani tuna chuan kum somli zet kalo ni ve ta driver senior chu kan ni ve ta reng mai driver te chu zu in deuh vek tura mi hian min ngai thina adik na chin po om mai theye ma se zu in lo min vong tak tak ponom ve tho ni ni e zu hi ken lo top chu ka ti lo ma se bus ka khal tran na tanga ka ngai toilet po in rui boile boipui nga ya kom hi voi khat po seitur kala shelawa ka driver pui te po zo kangam sak ani ka seituma lu toila tum khat chu kan sarkar hian official thila min hayara conductor thangte ya tia tin ka ko mai thina chumi na chuan ngan kala passenger kan nga lem lo sarkar mi tirte ho ani maya kan tholang reng view mai aizol tanga vai reng te kal kan nia zingkara kan chuaka kan tluang view mai kong laka kan ding zeu zewa kan tlan chak lem lo boka kan thling ma vak lo chun hutlai deuh to lama kan thling that chawa kan passenger tele an bung ruate kan hlan thak fel nu chuan restaurant a chaw ei te teang kan tia ti chu kai no por le te te a kan ei kham chuan conductor ti anen chuan aizol lampanin kan le chho le ta a ti chuan khuwa kan pera tangin te bring te kan play a kan sakpui ve bok boka pani chau ni maila kan hlim ve viau mai scholarship kan thlen lai hian khuwa thim thet thet to a scholarship khuwa kan pel vel chi ti hian kongsi ra hen sipai uniform ha pakhat hian milo phara kan dinga chuan ve milo dila keini pani chau kan ni bok nen chuan kan chuan tir ve ta a kan ti hawa saitula chu hre phiana fiam thu te tho ve kan nui bok boka ani la chu nui du der box hi lo kan nui ati za tul le ngala ti chuan bol pui a thing pui in lokang kan tia kan dinga ani la chuan karil po tram lo kain ei phur chau ani sia ba sa kalo omange atia kan thuk san ta a ti chuan minute somvel thing pui chu kan in zoka kan kal le ta ngala kan sipai pa la chu lo mu thlu man peka kai tho lo chuan kan tlan ta zela ti chuan Kawnpui dai chuk kan kal lai chuan alo har thuta e ka chuka hune khalai khan ding mai te aron tia keini la chuan na tho a tur kan ngai dewa heta tu ma nom hlei nem engem zia kan tia a kalo mu hil tui deu lom le ma se hun che thowe kalo chuka nge dinglok mai ro ati tlat mai sia mak tiru tak chuan kan ding ta a lom thu sei luama tha tak chuan kain mang tha ta ni kan tlan zui nu chuan amak kan ti view maya khalai ber kher in tak ngial po om lo motor dang chana tum han ti donila khalai ber kher han chan kan tia mak kan ti view ni ti chuan tluang takin aizol chu zanlai pel dewa kan thlenga motor po naktu an sil donia kan tia kanin bola kan muzui veta atuk jing choi khama chuan ti anen chuan bus chu kan sil fai ta a chung vel ka han ti fai chu a chhuah da chuan ID kan thara ka han en chianga ni zan lama kan sipai phur ta ngei mai khanin kan ringa o vui don em kan tia ka han bi chianga phone number alom hlo maya ti chuan biak kan tuma atlang mai thailo kan try le thina a to pa chuan atlang ta hlo maya pa upalam ni om tak hian min lo changa atong kama chuan a thinur mel viau zok hian kan thria engpo ni se anom na lai te min hril boka va pereng reng ang kan tia tlaya chuan aizo veng pakhada chuan kan va zong chuak ta a kan thil va hriat chu mak kan ti hle mai kha ID kan chhar kha an fa pa ID ngei chu lo nia kan pe chi kha an ngui roi maya anu tarlam to deuh hi bedroom atanga lo chuakin aron en vea a trap ta maya kan hril a hai hle mai ti chuan thilom dan min hril ta a an fa pa sipai kha ama kumni kalta khan alo boral dai to lo ni a banga an thalak lian tar par thi na lo hlia deuh chu a han la thla a ka han en chi chu kan phudor mai
khá si pai pa ngei kha ni mak kan van ti tak em ti chuan kan thil ton te chu kan hrilh ve hnuin kan ho san ta a kan ho nu chuan kan hlau thar le viau maya a hnu zela po khulai dai vel po kal kan hre pha ta hial ani